division clear to te chibai ule silal enkawl ka neih Serchhip Vangkhua Vanlalngaihsaka Electoral Roll Special Summary Revision neih meka Serchhip District-ah Observer Vanlalngaihsaka IAS chuan Vawiin khan Serchhip tlawhin Election Department thawktute le Political Party hruaitute nen Electoral Roll siam thatna thawh mek an sawiho Serchhip DC Meeting Hall a Special Summary Revision of Electoral Roll neih mek thlir ho na huna hian Mizoram Sarkar Secretary ni bok Vanlalngaihsaka chuan Election Commission of India chuan India khwale tui dik tak kumsom pariat lingchin te chu Electoral Roll a chuang vek se adu rualin boral tole pai ngai chi dangte po fel takapaya then thiang hlimse la du thu soin chumi atan chuan Electoral Roll po kumtin en non thin ani thu soya tun hmalamin Electoral Roll a in thun thar chungchanga political party atangin thahnem ngai luata wanga kumtling chia lo thun tum na te khwale tuini chia lo thun tum na te po a om thin thu soin ama ero chu thok tu sang sang te awangin tu na chuan kan Electoral Roll po achang kangin a fel fai to hle ti asoya Electoral Roll a ming chuang te zong an thalak nen da vek an ni to thu a soibok Electoral Roll election te chu political party te ta liaw ngai thei ani thu observer chuan soin Electoral Roll en non te strong room hon le khar te le hemi kai hnoi te chu political party te tel nge ya ti thin ani thu le an tel lo chuan engma kalpui le thei ani lo thu soya hei wang hian political party tin te thawpui a somin booth level agent BLA po kokim taka hin ruat vek turin angena khwale tuiten rola kan ming chuan tir nge hi kan chan vo ani ti sherengila chuti rualin in thlan hun alo thlena vo thlak ngei po kan mo phurn ani ti kan hriat tel achul le ti in khwale tui dik tak ni lo te rola thun lo tura film khur turin thawktute te acha bokani Head Truthcom hi Serchhip District Election Officer Kumar Abhishek chuan kai shwain observer in Electoral Roll Revision a thawktute le political party IO te ne na in hmuh khom na hun thatak abuat saya wangin lom thu soya Electoral Roll fel file le thiang hlim taka om theina na chula piang thaw zel an tum thu a soibok Serchhip Election Officer Vanlalngaihsaka Electoral Roll Revision kalpui mek din huntlang puitar langin November ni som paruk sang ni som nia draft Electoral Roll tar chhuakin pre-revision activities sa New Serchhip area a polling station da belh ani thute service voters chungchang tele revision kalmeka din huntlang puite atar langa tuna hian Electoral Roll lu thar dil na lu to za chu zani somli pali ani thu atar langbok Vawiin Truthcom hian Serchhip additional DO lel muan sang ral te baka Serchhip biala ERO Kula thongan AERO Dr. Manesia Khaimei Cho baka tuikum biala ERO silal du zwali te baka political party INC MNF le ZPM IO te antela Electoral Roll hriat fia lo om te in zo fia ani bokani Nimin khan Serchhip District-ah COVID-19 shikai mi pakhat hmuh belh le niin Vawiin khan shikai mi pathum te chu enkawl dam an ni thung Nimin khan Serchhip District Attorney Laboratory a sample somli pathum enfia niin rapid antigen test manga sample enfia omlo thunga heng sample enfia tang hian COVID-19 shikai mi pakhat hmuh chhuah niin shikai hmuh chhuah hi BSF sipai asama tang ron kal ni in tun thla ni thuma Serchhip District ron thleng le an mani camp dong zo la hin khung sang lai ani a taksa shikai lan chhuah na nei lo ni an camp pa hian in enkawl hmun siama enkawl ngal ani Vawiin khan Serchhip District rapid antigen test mangin shikai pakhat hmuh le ani boka Prem Kram Company hnuai thawktura state pon atang ron lut ni in Vawiin Serchhip District ron thlengin a sample enfi ani hnuwa shia kai ti hmuh chhuah ngal ani Serchhip District a shikai enkawl mi pathum te chu Vawiin khan shri laka fi hlimin an mani enkawl hmun atanga chhuah tir an ni vele thunga heng shikai enkawl dam tak te hi PTS ami pahnih le BSF sipai mi pakhat ni in tun hnaya Biharin thlanna duty te vek ni in November thachunga shikai hmuh chhuah te vek an ni heti hian Vawiin thleng khan Serchhip District-ah COVID-19 shikai hmuh chhuah chu za somruk pakwa an tlingta a an zinga za somnga pali te chu enkawl dam ni to in CCC ami som pali enkawl an ni baka home isolation in shikai pakhat enkawl ani shilenga wangin Serchhip District-ah ma ni in lama in khung sang mi somruk pali an la oma Sarkar hmun ma in khung sang mi za somnga pali an la om mek bokani PHE Department in Serchhip khawpui an chawmna pipeline pakhat chu tukin khan Serchhip AOC Veng-ah chhehvel-ah veng then khata tui sem khai lakin Vawiin tlai hian siam that le man be sei ani
Thudon danin PHE Department in Serchhip khawpui chimlam chawmna tana tuyan lakna PHE Veng-ah medical complex a tuizem liana tuyan lakna pipeline chu tukin khan Serchhip AOC Veng-ah chhunga chhehvel-ah he pipeline chhia wang hian voina tui dong tur chimveng tui khwa veng le saron veng te chuan tui an dong theilova voin ve khan PHE Department thawktute te hian siam thatna thawh ngalin voin tlai lama hian siam thatman an be sei thu an soya zan in lam hian tui po sem chun zom thei an be sei thu soin tun kar chung hian dan pa ngaya tui sem chun zom man an be sei thu an soi bokani Serchhip-a one-stop center le Samaritan Society of Mizoram Family Counseling Center Serchhip te chuan voin khan Serchhip bazar le chhehvel-ah mai tuamna face mask an sem One-stop center le Samaritan Society of Mizoram Family Counseling Center Serchhip te hian voin khan Serchhip bazar thil zuar te le Serchhip-a passenger phur tu lir thei khawpui te chu COVID-19 shuleng mek laka mipui te himna tura dan siam te zom tura zirte na pe in bazar thil zuar thei face mask an semba ka Serchhip khawpui chunga passenger phur chi lir thei auto rickshaw le taxi khawpui te chu hand sanitizer le HIV laka inven nan condom an pe bokani he hun hi one-stop center a nodal officer le Serchhip DC office a superintendent ni bok arlalmuan kimi chuan a telpuya one-stop center thawktute te le Samaritan Society FGNCC councillor ten heng bungrua te hi an semani ZPM Serchhip Block Committee chuan Serchhip BL to MLA lal du oma ban ani awanga ama lo lainat-a thlawang lo hruaitute lo chan tu te le thilpek lo petu zong te chunga an lom ti an soi Voina thu chuan siam ZPM Serchhip Block Committee chuan MLA tanga Serchhip BL to MLA lal du ama ban ani ta ka chuan ban ani dan lung oi thlak lo tak awangin BL mi puite mai ba ka mun sang atangin athlawang hauna le hek tu te dem na thu sia tur tam takkara arem chan dan anga chanpui du na hial sia tur om te chu za om man ti in lom om man ti thuan soya diklo taka MLA tanga ban ani ta ka chuan a chothleng ben buakin om ani ber ni atar langin by election ma chon le mai tur ani awangin ama chanpui na tur poisa pek theina tur lo siam hial te po an om thu soin mi thanem ngai tam takin poisa an pe ti te han sia tin ro pui an ti tak zet ti an soi ZPM thu chwa chuan an sia thei maya wanram chuangi ruat felanu ti a siat larte tui kumbia ZPM le Southern Headquarters ZPM lunglei te chuan chanpui na pek theina tur an siam ni atar langin an chunga lom thu an soi tak meu ti an soya heng an soi ba ka po hian ama lo lainat-a thlawang lo hruaitute lo chan tu te le thilpek lo petu zong te chunga an lom ti an soi ani Vanlalngaihsaka Village Council in thana mi puiten naktuk December ni soma vote an thlak that le turatan in buat sai na pe fel thawkhat ani to Kuminoga si somni pasari a Vanlalngaihsaka Village Council in thana vote la te chiar that ani nuwa he in thana chu pomani tak lo wangin State Election Commission in ruwa manna asia mangin naktuk ni nga ni December ni som sang ni somni khian mi puiten vote an thlak le dona he in thana nei le tura hian returning officer atan kel tlan moya SMS Forestry Agriculture Department churuat ni in assistant returning officer atan Samuel Sai Chuam liana lecturer Government High Secondary School Serchhip churuat ni in tukin khan in thana na man tur bungrua te nen Serchhip atangin Vanlalngaihsaka hi an pan to ani he in thana nei le tura hian mi puite tan vote thlak tur polling station pathum om tura ruwa man ni in PRO pakhat theu le PO mi pahni theu an Vawiin mi pakwa ruat an ni boka heng ba ka hian vote chiar na thawk turin counting supervisor le counting assistant mi som ve ruat chho an ni boka heng in thlan buai pui tu tura ruat te tan hian nimin le nimin pia khan training nei ni to in Vanlalngaihsaka SGO civil dorathi muan sangi chuan zirtir na pe a in thlan buai pui na konga han sia tur poimo sang a zirtir ani Mizoram atual Serchhip nei local innovator tele technical lamzir na hmuna zirlai te tan an khol mamo chhap chwa sakle innovation lama masona turata na chanlak na tura ruwa man innovation facility center IFC chu in country minister Mizoram thanga chuan Mizoram new capital complex a ahong Mizoram Science, Technology and Innovation Council Mystic Project Pakhat Development of Indigenous Technological Development in Mizoram through establishment of Innovation Facility Center and Enhanced Protection of Ownership Vawiin Innovation Facility Center IFC honna huna hian Chief Minister chuan thil thar zon chwa le ngai tua chwa na tur hmun hon ani chu lom omati thu soya thu fingin mamo na chu thil thar hmu chwa na tia lo soi chu voin thleng po a ala dik thu soyin Mizoram in ma son zel na mamo
thar sang ala om chho nge yanga chunga chuan kan innovator ten an ngai tu na senga thil thar thatak tak an siam chhuah zel be sei thu le chunga tan chuan IFC hontak chu poimo tak tura arin thu a soibok Innovation Facility Center din thartak project ko su siam bel cheruk point paruk pasari ni in innovation lama mason zel na tura changa kong siam te thil siam chhuak tu ten an thil siam chhuah nei tu ni na han hum thei na patent konga malak pui te chu IFC tumzinga atela he project atan hian atira Implementation Committee on Development of Indigenous Technological Innovation in Mizoram din ni in tuna hian IFC enkawl tur hian Management Committee mumal tak din tura malak meka ni a he center hi a thei chen chena ma ni in tung nung tura ruwa man ani IFC building a hian chhong thum omin Mystic Work Advisory Committee kaltlangin LB Associates chu asatura than an ni a February ni ria chang he som pariata lungphum phumin February ni kwa sang he som pariata sakchan ani a March ninga sang ni som nia sakzo ani IFC a hian khol chi sang le electronic equipment som ni pakhat a oma thir lam chi kai hnoi na chi sang thok thei tur khol poimo zual chu aom kim thokhata digital electronic manro lam thil san zong te boruak lum le vo lam te boruak non zong te thil tui lam chi samuk zong te le adang te thei khol chi sang a om bokani tun naya then zola COVID-19 shikai mi pasari lai mu chho ani awangin then zola VC area pahni chu containment zone a puan nin mi pui chet vel na khwa kher ani Tenzol PTS omlai mi pahne Bihar in thana duty ten khungshan na hun an manzo nuwa sian kai te mu chuan ni awang le heng mi te lo kom nai chui zui na shikai mi panga hmuh bel an ni le awangin Serchhip District Board Sab Kumar Abhishek chuan Nimin tlai khan thu chwa siamin Tenzol East le Tenzol West VC area chu containment zone a puanga containment zone puan hi Tenzol khopum ang ni in veng te deu kanan veng le veng thar VC area te ero a huam lo thung ani hetianga containment zone puan ani awang hian ni zan tangkhan containment zone chunga mi pui pun khom khap ani a dor zong te chu dam doi zor na dor tiam lovin khar ani a Sarkar office ero Sarkar thupe komsa thataka zomin kalchun zong mani a mi pui tan ero dor thei an ni lo thung Thenzola contact tracing le sample test nei mek chungcha nga Tenzol CHCA sample management team leader Dr. Larem Nga ki chuan Thenzola Vantong Chanchin Bu editor Lian Thluang ren thlei zo na changin tuna hrive hmu chhuah PTS thok mek mi panhe te chung kwa atanga mi som pakhat test neya mi panga ten hrian ve ti hmu chhuah ani thu le heng mi panga hrive hmu chhuah te hnim nai zual mi somruk ten hrian ve le ve lo en fia turin nimin thole ni khan an sample la ka en fia ngal ani thu soya zan in lam hian heng mi the result hi hriat thei be sei ani thu a soibok Aizol zo nuama multi-purpose recreational center and community hall sakna tur lungphum chu tukin khan PHE Department changtu Deputy Minister puton luya chuan phum Government Primary School Zone Wama Multi-Purpose Recreational Center and Community Hall sakna tur lungphum phum na hun tu kin neya Deputy Chief Minister chuan Vanlalngaihsaka kong sang han chhor tangkai tlan thei tu le mason na rotling Multi-Purpose Hall chu veng chung mi pui ta chau ni lovin veng dang te po in an chhor tangkai thei ngei abe sei thu soya building satu tur contractor te chu an na uluk tur le an na tho te po ngun taka lovil pui turin zone wam khotlang shwai tu te chu ange na ni Multi-Purpose Recreational Center and Community Hall hi State Plan Fan 2018-19 atangin chengloi zanga senga saktura ni a building hi chhong lia saktura duan ni na chhong hnuai ber chu lir thei car som ni le two wheeler enga maza da theina tura ruwa man ani a chhong khat na chu school atan classroom te office le chauka omna tura duan ni na chhong theina chu conference hall le library atana ruwa man ani a chhong thum na chu multi-purpose hall atana duan ani he hall sakna hi JT Power chan mari in han thok don ani Nimin na Mizoram sample and fia te atangin COVID-19 shikai mi pakwa hmuh bel le an ni a atam zok chu state pon atang ron lut an ni Nimin Khan ZPM celebrity a sample zathum somriat pali and fia ni in shikai hmuh thar an om lova district sang thuna celebrity a sample za somruk pali and fia ni in shikai mi panga hmuh ni in rapid antigen test manga sample zathum somnga pariat and fia atangin shikai mi pali hmuh an ni bok thuna celebrity shikai hmuh chwa mi panga zinga mi pali te hi BSF sipai ni in state pon atang ron lut vek an ni a
an zinga pathum hi lunglei district a shikai hmuh te niin pakhat hi Serchhip District a shikai hmuh ani a shikai hmuh chhuah dang pakhat hi Khawzol District a shikai hmuh chhuah niin state pawh na tanga rawn ho ani bawk repeat antigen test manga shikai hmuh thar mi pali zinga mi pahnih te hi Longtlai District a shikai hmuh niin tual chhunga hri in kai chhawng ve ve an ni a midang pahnih te hi Aizawl District mi ve ve niin lungleia an zinna hri an kai ti hmuh chhuah te an ni bawk Darkar somni palikal te chung khan India rama COVID-19 shikai mi singthum sang ruk zaruk somthum panga te enkawl dam le ni in tun thlengin shikai enkawl dam chu nuai somkwa pahnih ain an tamta Ministry of Health and Family Welfare chinchhi ana atanga halandan in Darkar somni palikal te chung khan India rama COVID-19 shikai singthum sang ruk zaruk somthum panga enkawl dam le ni in heng te nen hian India rama shikai enkawl dam chu nuai somkwa pahnih sing khat sanga zanga somriat pakhat an tlingta a hei hi India rama shikai hmuh chhuah zongzong nuai somkwa pasari singthum sanga zariat somnga atangin za somkwa pali point paruk an tling to ani Darkar somni palikal te chung khan India rama sample nuai som sing ni sang ni zasari som pahnih en fiani in shikai singthum sang ni somriat hmuh belh an ni boka tuna hian shikai enkawl lai nuai thum sing sari sang riat zakwa pakwa an la om mek ani Darkar somni palikal te chung khan India rama shikai nunna chan zali pahnih om le in tun thlengin shikai zinga nunna chan nuai khat singli sang khat zathum somruk an om to bokani Phati zong kha Serchhip Vangkhua kan ti chhuat thei chu ani